Hei kan hotuten zanin hun chang turin min han ruat ve a, ka lawm hle rualin huphurh awm ka inti a, insit a na duh khawp mai. A, a upa pawl chante kan chan ve avangin min upa sah kah tir nia kan ngai a, insit tak chungin kan hnar phal ta bik lo a ni. Tichuan, Pathian thu thianghlim kan chhiar zui deuh mai ang a, thuma hruai sawi neuh neuh tur te chu awm ve bawk mah seng hun hi a renawm a. Tichuan, kei pawh thalai zingah tara lamah kan inhmang leh hnuhnawh a, marawh chu thalaite hian hun rei lutuk Presentation kan pe thei lo a ni tih, attention kan pe thei lo a ni tih hi a lang a. Minute 30 aia rei hi chu thuhriltu ina thu kan sawi hi chuan ngaihtuahna muthlua kan thusawi hlu zawng zawng kha engmah loah hian a chang leh duh thinin kan hria a. Chuvangin rei lo deuh hlek sawi kan tum dawn a ni. Kan thupui hi chu chhiar ngai lovin a intar kulh mai a. Thlarau a awm rawh u ti a ni a, intirau takin awm rawh u tihna ang tiatin kan ngai ang tih ka hlau a, awm rau hle rawh u ti ang ten kan ngai ang tih ka hlau a, kan awmna tur zawk hi thlarau a ni tih hi hria ila a thain kan hria a. Chumi tanpuitu tur atanah chuan Chanchin Tha Johana ziak bung 16 chang 13 kan chhiar ang e. A, a thim deuh bawk a, in en thei chuang lo va, uluk tak khan ngaithla ula, chhinchhiah ula tha mai awm e. Nimahsela amah thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan thutak zawng zawngah a hruai lut ang che u. Tin, Rawmbung riat changkua ah kan chhiar leng e. Nimahsela Pathian thlarau nangmahnia awm tak zet chuan tisa awm in ni lova thlarau a awm in ni zawk e. Amah erawh chu tu pawh Krista thlarau nei lo chu amah a mi ni lo. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Thlarau a awm rawh u tih te, thlarau a khatin awm rawh u tih te, Thlarau thianghlim nei rawh u tih te hi thu thuhmun lam dan hrang nia kan ngai a. Tin, thlarau a awm rawh u tih hi thlarau thianghlim sawina niin a lang a, chuvang chuan thlarau thianghlim a awm rawh u tih nen pawh thu inlaichin tak a nih hmel a ni. Rau hmel deuhin awm rawh u tihna lam a ni lo. Kan awmna tur zawk hi thlarau a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle in kan hria a. Chuvang chuan kan awmna tur ber thlarau chu enge ni a nih tih kha han sawi hmasa dawn ila thain kan ring a. Thlarau chu enge kan tih chuan Johana ziak bungli chang 24 ah chuan Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktuten thlarau leh tih takzetin chibai an buk tur a ni a ti a ni. Chuvangin kan Pathian hi thlarau a ni tih kha hria ila a thain ka ring a. Thlarau thianghlim hre chiang hawt lo hian a hnathawhah kan lawm em em mai a, a hmanniah rih dilah kan kal a, nu pakhat chu thawktu zawng a awm ve na chek chu niang a, rih dil khan zena Pathian hnenah a hlana a kal a hrethiam mai a, mahse a duh tawk lo a, an tei kual vel a, rih dil kha Isua thisenin ka hung e a ti a. Ka rilru te tein Eden bawhchhiatna tlanna tur atana Isuan a thisen a rawn seng a, nanga rih dil hung nana lo hman ve mai mai chu thil dik em mawn dawn chu ka ti a. Khatiang te khan thenkhat chuan a thawh bak a intih rau, a thlarau thianghlim pawh hre hawt lova miten an ti thin alawm tih vanga a avan ka rak zawnga ti huang huang ta mai te pawh hi Kan awm awm e. Chuvang chuan thlarau hi enge a nih tih hi kan chian hi a pawimawh hle in ka hria a. Chu thlarau Pathiana chu tisa lo chang a ni tiin Johana bung khat chang 14 ah kan hmu a. Chu tisa lo chang tak mai chu bung kua chang kua kan chhiar chuan eng dik tak mitin tih eng tur kha thim zingah lo kal a, thim in a hre lo. Nimahsela an hnenah amah lawm apiang te chu Pathian fate nih theihna tur a pe. A hming ringtute chu chung mi chu tisa khin an ni lo va. mipa duhzawnga hrin an ni lo va, thisen hrin an ni lo va, Pathian hrin an ni zawk e, a ti a nih chu. Chuvangin Isua Pathian a pawmtute hi tisa duhzawnga hrin kan ni lo va, thisen hrin kan ni lo va, mipa duhzawnga hrin kan ni lo a, Lalpa hrin kan ni tih hi a chiang ta nih chu. Tichuan, Isua Krista chu Isua Thlarau tiang ten, Thlarau Thianghlim tiang ten an rawn sawi leh ta a. Asia rama thu hrilh khaptu Thlarau Thianghlim a ni tih kan hmu a. Chuvangin Frugia leh Galatia ram an fan hnuah Paula te khan Musia ram kiang Bethunia ram an kal leh dawn khan Isua Thlarauin a khap an ti leh a, a phal lo an ti leh a. Chu pawh chu Isua Thlarau tih leh Thlarau Thianghlim tih kha thu thuhmun lam dan hrang tho a ni. Kei hi thusawi thiam ang hrima tui in te ngai ve dawn tlat mai. Ka dang hi ro thin a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim leh Isua tih pawh kha thuhmun a ni a. Chu Thlarau tak ka awm tur chuan Galatia mite hi mi thianghlim Paula hian a fuih ta nih chu. Thlarau Isua Krista ah an awm loh chuan An rinna kha an phatsan mai ang a, rinna zirtirna hnung tawhah te khan an tawlh let leh mai ang tih hi mi thianghlim Paula hian a hlau ngawih ngawih mai ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista Thlaraua kan awmna tur tak mai chu a thuthlunga kan awm hian Thlaraua kan awm a, Isua kan awm a, Pathianah kan awm a ni tih hi zaninah hian kan puang duh tlat a nih chu. Mizote hriatthiam theih zawng tak maiin Ezekiel-a bung 16 thuah chuan Jerusalem chungchang chu Lalpa zawl neiin an puang a, Ke bai chu ni la ka che sual mai awm mang e. Helai hi buk I pianna ram chu Kanaan mi te a ni a, i pa chu Amor mi a ni a, i nu chu Hit mi a ni a. I pian ni ni lai hrui a a ni lo va. Eh? Kan sound operator te pawh zawk mai kang ang vat vatin an che a, a tha khawp mai tiang tur hi ni. An mawng a zang a, tha hle mai. I pianin i laihrui a ni lo va, tam laka paih chhuah i ni a. Thisena i tal, i tal a, thisena tal mah la nung rawh, thisena awm mah la nung rawh. Ram thil kuh mum angin ka ti thang lian che, i lo thang lian a, khua i lo mawi ta. Hei hi kan Mizo hriatthiam zawk tak niin ka hria. Tichuan i lo thang lian a, i hnute lo um khel a, ngaih la tham i lo ni ta, star nei tham i lo ni ve ta. Tihna nih chu. Nimahsela saruak mai lo ni i la ni e an tia hmanni ah sap nu an inphelh ruak a, an dar pen lawng a a tui an cheng mai chu sap mahni se nal lo kher mai. Han ruak phei sela chu mawi loh dan tur kha ka ngaihtuah. Chutiang ang tak mai chu Pathian mithmuhah chuan kan lo ni ta si a, nimahsela ka puan ka zawn ta che a, thuthlungah ka luhpui ta che, ka ta i ni e tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni tiin Ezekiela chuan a lo sawi ta a nih chu. Chuvangin Pathian thuthlunga kan awmna tak hi Pathian ta kan nihna, a hnena kan awmna chu a lo ni a ni tih hi thil pawimawh hriat atana pawimawh tak a ni. Chuvang chuan Rawmpungria chang 14 chuan Pathian Thlarau hruaiawm apiangte chu Pathian fate an ni a tih avangin Pathian Thlarauin a thupek min pek, a hruaina hnuai, dan leh thlai min pek ang zawng zawng te kan tih hian a fa nihna roluahna thutiam chu kan chang thei dawn tihna lo nih chu. Tin, Thlarau Thianghlim hian min pawl thin a, Thlarau Thianghlim kan nei thin a, Thenkhat chuan Thlarau Thianghlim hian min pawl tum chhan a nei tih ngaihtuah hlek lo hian kan duh tawk tawkin kan lim hlek a, khawhar inah te ruang dai lawm ang hrimin mi thin te chu kan lawm em em mai a, lungngai te lungngaihna tuarpui tawh lovin Thlarau malsawmna chen phet te kan tum a, a tha tho mai. Mahse Thlarau Thianghlim hian min hruai tumna a nei a ni. Johana bung 60 chang 13 ah chuan Thlarau chuan thutak zawng zawngah hruai lut ang cheu a ti a, kan ramah hian Thlarau me thutaka hruai luh theih loh mahni ngaihdan dah Pathian thu zawk kan tam em em mai hi a van duai thlakin ka hria. Chuvang chuan Thlarau mi kan tam em em a, Thlarau pawlna te chu competition ang deuhin a kal a, kan inrau siak a, khawthlang pa in kei zawng Thlarau thawh bakah hian pen hnih ka pen belh thin, a ti en tia. Keini chu pen hnih mai pawh a ni lo, pen tam tak kan pen belh a, rau ber ni lan tumin, rau anga lan tumin kan awm a. Kan speaker te pawh hian mak ka ti ve reng reng. Speaker ropui tak taka kan ngaih mi thenkhat te chuan Setana tei hremhmun a lo thawn tawk te hian awm nia. Setan, hremhmunah kal rawh thu ka pe a che, te an ti. Setan ei hremhmuna awm tura thu petu tur hi Mizoram Speaker an an awm lo hrim hrim. A petu tur chu Isua Krista zawk hi a ni. A hun pawh la ni lo, a hun tiam thlan a, Setan, hremhmunah kal rawh lo ti mai mai a ang lo lutuk. Inbingbelet Tawp tawp avang te, chirhbiak a inbual avang te hian thlarau hruaiin kan awm tihna a ni lo a, thlarau hruai a awm apiang te chu thu taka hruai luin kan awm dawn a ni. Chu thu taka hruai luh theih loh thlarau mi kan nih ngat chuan a vanduai thla khawp ang. Thlarau hian min hruai tumna a nei a, thlarau hian kalkawng a nei a, min pawlna chhan pawh hi a nei a ni. Chu chu enge ram thim a kawk vah? Ram thim ngaihtuah thleng mang lo thlarau mi kan nih chuan mahni nun hlimna ringawt min pawltu pawl chhanna ngaihtuah si lo hi kan niang tih kei chu ka hlau tlat. Chuvang chuan mi thianghlim pawla te chuan Lalpa pawl nan han chang a, harsatna leh hriamna tam tak karah Aw hriamna leh lungngaihna reh thei lo ka pai asin a ti a. Aw tuarna tam tak a tuar chung pawhin tunlai tuarna dinna kina kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat lo ve. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em em in Pathian fate lo lanna chuan nghak hlel hle si a, a ti a nih kha. Rawm vungriat chang 70 khan chuti chung si chuan Chanchin tha hril sui la ka chunga pik dawn si, chanchin tha hril mai la chhuan tur reng reng ka nei lo, tih mak maw ka chunga in nghat a ni, a ti a, pan hnai laihna tur ang ut utin chanchin tha hril khan a khei na a nih chu. Keini ve khabe hmul zua vanga duh tawk em em. Rawngbawltu chin kha be hmul zuah phei chu ka huat zawng tak hi a ni ve. Tunlai fashion ah kan in kal ral a, kan kal ral a, materialism ah te kan kal ral a, Lalpa min pawl chhan ramthim rawngbawl nei kan ngai pawimawh tur a ni. Ziaktu pakhat chuan, Aw kan Pathian a hi missionary Pathian a ni a, Kan Bible hi missionary Bible a ni a, Kohhran hi missionary Kohhran kan ni tur a ni ti tlat a dikin ka hria. Kohhran kan nih chhan hi ram thim hre lo te hriat tir zel tur atan a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim min pawl chhan pawh a ni. Thlarau Thianghlim in min hat pawl lai chuan nuam kan ti a, Hriam zawng zawng lawmin i tuar zel ang chak lo Lalpan tanpui min tiam an ti a. Hriamna leh harsatna kan han pal tlang deuh chuan Paran thla leh ram ro ka thleng ta ka chau em mai nun ka zuam lo kan ti leh lawih si a. Pathian tan pawh hian mi pawl dan tawk hi thiam hi har awm hian ka hria. Mi thianghlim pawla te chuan hriamna leh harsatna hnuaiah pawh Lalpa chanchin tha khan vah vaih pui a. Jerusalema rawngbawltu Efesi upa nen an han inthlahna te khan ngaihtuah teh u. Pui tak a ni. Thlarau Thianghlim hriattirna te kha hriamna leh phuar nena hmuak a che chu chauh chu ni ka hriat ni. Keini rawngbawltu te chu khatiang khan mi an hriattir ve Lalpa min kohna lam a ni lo a niang kan ti mai thei a ni. Mahse kal lo thei lo a ni tlat. Jerusalem a han thlan dawnah phei chuan Puithiam Agaba khan a kawnghren te la in phuar a, he kawnghren neitu pai a tiang hian an ti dawn a ni. Jerusalem nu ho lah an mittui a lo tla, rawngbawlna nun deuh phei chuan nu ho lah hian mittui hi lo tla sam ve a, mi uai beh hian thiam te pawh aniang. Ani chuan, Engatinge Jerusalem-ah hian in ṭaingṭai ka lungin tih chhiat? Jerusalem-ah hian phuar chang ka huam lo a, Lalpa Isua hming avang chuan thih pawh ka huam a ni. Chawimawina tlang chauh a awm tum thlarau mi hi kan awm ang tih ka hlau tlat. Hriamna leh harsatna hnuaiah pawh thlarau a awm thin te chu huaisen takin chhel takin Lalpa rawng hi kan bawl zel tur a ni. Tunah hian PUID President Lunglei District ah ka nia. Ka tlak huna ka vui vai a nih vaih chuan ka zak lo khawp ang. Kohhranah hian upa chalchang fu fu tawh maw kan tih te pawh hi rawngbawl tur inawm tak, member inawm tak ni thiam lo hi kan awm mai ang tih ka hlau thin. Hruai tur inawm tak, member inawm tak ni thiam lo te hi kan awm mai ang tih ka hlau thin. Thlarau a awm thin te chuan khang khan thiam vek tur a ni. Mawhphurhna ka nei hleinem. Chutiang khatiang chu ka ni hleinem, anmahni an ti rawh se tiah mahni mawhphurh laia mawng zang em em mawhphurhna kan han nei lo ta cheng a. Enge a ni, lak sang nu ang mai zawi nguai hawlh kal chawp ngai, hul wheelbarrow an ti ang mai te pawh i kan ni ang tih ka hlau. Chung avang chuan thlarau mite hian thlarau in a min pawl chhan hi hriamah pawl lawm a awm zel theihna nun hi kan neih hi a va pawimawh tehlul em. Chutiang a nih loh chuan kan thlarau chan min pawltu min pawl chhan hi kan hre lo tihna a niang. Hei han sawi lawng lawng te hi a hreawm thin a, tum khat chu TV te pawh hi kan ngaithla a. Kohhran pakhat an han khawmpui chu Speaker khan mouthpiece an la a, Lalpa fakin awm rawh se, haw! Lalpa fakin awm rawh se, haw! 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 An ti a, ti khan rau ang a lan khan tuman rau em em mai amarawh chu biakin khar tur te erawh chuan an phur lawi si a. Mak hi ka ti em em thin a ni. Kohhran a harsat a chaw thaw chungah chuan an tha zang em em a. Thlarau Thianghlim pawl a awm thin te chuan Thlarau rah chi kua kha kan nei tur a ni. Aw rem lohna hmunah pawh remna duh tur a ni. Hmangaih a hunah pawh kan inhmangaih thiam tur a ni a, dawhthei a hunah pawh dawhthei mi kha Thlarau in a nun chhuahpui tur a ni zawk. Biakin khar a mawng zang viau. Eng emaw kar a ulawng fuan ang mai a ka rak vak vak ang hi kei chu ka ngaina lo reng reng a. Nun tak neih hi ka duh tlat a ni. Mite aiin ka tak chu ka ti lo. Zaninah pawh hian kan rau ang rau takin kan ti ang, thlarau min pek ang zelin kan ti ang, mahse kan nun hi chhui tlak ni rawh se. Chu chu pawimawh tlat. UPC Kohhran te hian thlarau hlimna leh lawmna te i kan lo vawng nung hram hram a, tunah hian thenkhatin an rawn hre ve dek dek an lawm em em mai a, lawm dan lan thiam lo kan ti dawn nge? A tun hma thiang zau te kha thalai te phei chuan in hre phak ve lo nga, in bual ang aw Lalzui Thangnu kan chhungin kan bal tlang em te tui um an han suan han sawt vel kha nia. Tunah hi chuan kan pawm vek, kan pawm leh lutuk a kan pawm vek mai a. UPC hi chuan a a maksa rang deuh tura chu Bible kan lek a, Bible kha i hruai tum a ni em tih hi kan ngaihtuah reng tur a ni. Chuvangin Pathian thu kal pel a rau reng reng hi a tha chuang hauh lo a nia. Chuvangin Pathian min duh dan tawk zel a rauin hna kan thawk ang a, Pathian min kaihhruai tum ang zelin thlarauin kan hnenah hian hna a thawk ang tih hi ka ring tlat a ni. Hei hrehawm ka ti ang reng em em mai chu zaninah pawh Delhi ah report an han pe a, Delhi ah Mizoram UPC ten an awm ve a, Burma Assam Rifle tih nen khan a inang velin kan hria a, dik tak chuan. A danglam chuang lo reng reng. Delhi Mizoram UPC tih te chu Burma Assam Rifle tih nen khan enge a danglamna vak awm a ni lawm ni. Chuvang chuan thlarau hruai hian kan awm zawk tur a ni a, thenkhat chuan thlarau hi hruai kan tum tlat mai a, a thuthlung a lu chil duh si lo hian mahni ngaihdan a intirau em em kan ramah hian kan tam khawp mai. Hla thu te hi thlarau mi hian an han chhut chiang lo khawp a, lunglei pakhat pa pakhat chu a rau em em mai a. Chhandamtui ropui zara hahchawlhna nuam a awm tih hlah hi kan sah i mang an a hnen thlen lah nin a lo tanpui zel ang che. Kan mang anna kha hnen thlen tur kha a ni a, E i lo mang anga maw? I lo mang anga maw? Tih a hla chang sawi kha. Chhandamtu zawk kha mang ang turah khan a ngai tlat mai ni khan ka hria. Aw hla thua ten kan va chiang lo tak e, i lo mang anga maw? I lo mang anga maw? Ka nui hi zar ang reng khawp. A lan anga rau hi kan tum thin a. Aw kan rau em em mai, kan ram te chu kan rau a, kan rau zia hi chu ka ngaihtuah thin a. Tun hma te chuan thlarau kan han chang tim te chu kei pawh mi a min te tui min han neih kha nia, high school kan kal laiin. Tunah te chuan e rau an han tum zia, kan han tum tlan zia chu tawngtai te kan tawngtai zawi thiam tawh mang lo. Chirh diak a awm a kan han inbual thur. A inbual hmasa piang kha rau ah kan ngai. Aw, thuhriltu thiam min ti deuh ten a maksa rang hmanrua tur khan chher thiam em em mai a. A zana kawn te kan siam thur, a zak lo apiang khan kal hmasa a, an ti alawm. Rau em em mai khan a zak lo apiang khan kal hmasa zel mai si a. Chutiang chuan kan ram hian chhandamtu Bible min hruai tumna lo hian Speaker hote hian kan inhruai nasa em em thin ni te hian ka hria. A pawi ka ti khawp mai. WhatsApp ah tum khat chu Kohhran pakhat Pastor nih har zia an rawn sawi a. Keiin Speaker nih erawh chu a har lo hle a nih dawn hi lu buk pui pui, sam ther heng huang, sam tawn ngeuh ngauh, Hmuihmul zuah ngeuh ngauh speaker ka hmu ta mai mai. UPC ah tiang hi chu leng ve lo tih khan ka chhang ve reuh a nih chu. Dikin ka hre tlat mai ni. Then chuan Khazaman tuk zual ngauh mai a ruah rau nia in ngaihlan awm a, street boy te chuan lo ti rawh se, eizawnna maksak deuh te chuan lo ti rawh se a awm an inhmeh zel mai. Mahse, Pathian rawngbâwl mite hi chuan Bible mil tak hian kan kal zel tur a ni. Paula ngei pawh Kenkrei khua a lua met ve chu nih kha. Tiru. Samson a an inti Samson ka tih dawn chuan ni mang bawk si lo va. Khatiang kha kan tam em em tawh a, kan rau em em mai a, a rau bakah hian kan thawk nasa hle thinin ka hria. Chuvangin Thlarau Thianghlim pawl nang zelin Thlarau lam hla pawh kan sa ang, thluk neiin kan sa ang. Thluk nei mang lo, haw, haw, haw ti mai. Electric veng pa pakhat phei chuan thenkhat tawng hriat lo hi chu kua hnih kua thum kua hnih kua thum an ti mai mai ka hriat. Lalpa min pek ang zel a kan tih kha thlarau a awmna chu ni mai a, thlarau min pek ang zelin kan ti ang kan che ang, amaherawh chu ringtute kan insum tur erawh chu ni lo, insum avang erawh chuan aw thlarau in min pawl avang erawh chuan Lalpa na min hruai tumna hi kan hre tur a ni. Thlarau min hruai tumna hre si lo a, helaia enge ni lo naupang tui cheng hlim ringawt hi a awm ve nia. Jerusalem-ah ngei pawh khan an hlim em em mai a, ka ngaihtuah thin a, hlim hi chu nuam bawk lah tak a, hriawm hi chu hriawm a, a peih pawh hi kan peih lo, hlim hi chu nuam, tun thleng pawh hian a kan han zai khawm a, hlim takin kan han zai khawm a, i lehna Zion ka ngai a tap leh rumin ka thlir fo thin, chutah lungduh ten lenga vanram ropui eng thawlna ah chuan lei hriawm thim ka va baina pel ka nghakhlel lungngaih rumna ka chhan damtu mi hruai lut la, I ram mawi Zion khawpuiah chuan kan han kan han si hlup hlup mai thei chu. Building ropui hi kan ngaihtuah tawh lo reng reng. Car man to hi kan ngaihtuah tawh lo reng reng a, thingpui sen hang nen pawh tui takin kan zai thin a ni. Mahse hlim taka kan zaina piah lamah khan Lalpa thil tum hi kan ngaihtuah tel zel tur a ni tih hi ka ngaihtuahna hian a awm tlat mai nia mawle. Jerusalem-ah ngei pawh khan an intel tuah la, inhlim a neih thil ten han inṭawm vel a. Aw, tunlai angah chuan ni se la, aw naktu zan zaikhawm ang aw, kei na suahchhiar ka tum ang a, nangin a ar tum ang che, a nangin thingpui fe, nangin bawng hnute kan ti ang a, kan han in bawl khawr vel ang a, khatiang deuh khan Jerusalem ho kha a ka mitthla hian a awm tlat mai a nih chu. Mahse, Pathian thil tum a nih loh avangin. Sorkar thuneitute han hmang ta a, chu chuan sorkar thuneitute hmangin ti duh dana rawn thleng ta a, tichuan ram tin an kalna piangah chanchin tha an hril ta a, chu chanchin tha vang chuan Aizawl tlang thleng thlengin Pentecost thuthlung maicham chu hunin a lo awm ta zawk a nih hi. Chu chu pawimawh deuh a si. Keini pawh hian kan hlim anga kan lawm anga, chumi kan hlimna piah lamah chuan chanchin tha hril hi kan programme ah hian lianpuia bet tlat tur a ni tih hi ka ngaihtuahna hian a awm thin a ni. Hei Facebook te, WhatsApp an tih te a Kohhrana phun chiar tam tak pawh hi missionary in vei luat hi a ni thei mai angem aw tiin a ngil zawngin kan dah sak deuh a. A dikna chen pawh awm ang. Thenkhat hi chu tawngkam thiam loh a leiah hian tum loh loh hawl deuh hi hawl hi a awl ve reng reng a. Amah Pu Lalthuaman Pu Aihranga nen hianin tual thah thu hi sawi ta ila kan thah tur kha pindan lehlam a awm ta sela. Ka sawiah chuan Phu Balak a rawn chak zek zek ang a, Pu Aihranga sawiah chuan a nghawng a rawn dawh ang lungawi takin a ti a. Mihring hian tawngkam ten thiam hlei em mai a. Aizawl East District a kan Superintendent hmasa Pu Nghaka te chuan sawi sela a tawng sual dawn lo hrim hrim in ka hria. Khatiang khanin. Chuvang chuan khatiang phun chiar te pawh kha kha thinlungah chuan eng emaw chen chu admit na te pawh kan nei ve a. Thenkhat hi chuan ram thim rawngbawlna in ngaih pawimawh vang hi a ni thei ang em aw tih te ka ngaihtuah. Mahse kan ngaihtuah vang hian hel rilru erawh chu Kohhranah hian kan pu tur a ni lo tlat. Thlarau thianghlimna thaw ni thei lo vang. Thlarau a awm thin te chuan Lalpa hian hel rilru an pu thei ngai lo. Kohhranah hian pawl kan nih chuan ngaihdan hrang, duhdan hrang, tha tih zawng in ang lo kan awm khawm ang chu. Aite fun sual ang mai a chet reng mai hi chu a enkawltu tan pawh nin awm ve a ni. Chuvangin kan inhruai dah hian i lungawi zel phawt mai ila, Lalpan rem a tih chuan Thlarau Thianghlim kaihhruaina zawk atangah hian roreltute hnenah pawh Lalpan hna la thawk zel ang. Kan thatna tur zelin Lalpan hna la thawk zel ang tih hi hrethiam ila, Pathian Thlarau hruai tum dan ang hian i awm zel phawt mai ang u. Chutianga kan tia kan thinlungin Thlarau Thianghlim min hruai tumna ram thim a kawh vah chuan Kohhran hi engti kawng main a chhe dawn lo reng reng hian ka hre thin. Amaherawh chu ram thim kan ngaihthah rual rual erawh chuan Kohhranah hian harsatna thleng a thleng thung ang tih hi keimah rilrua awm ve tlat a ni. Chuvang chuan Pathian thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate an nia tih avangin thlarau hruai thei tur hian thlarau hruai tum lo hian thlarau hruai thei tur hian kan nun hi Lalpa hian kan inhlan fo te pawh hi a pawimawh a ni. Thenkhat thlarau mi chuan thlarau hi hruai an tum zawk tlat a nia. Thlarau ina a hruai dik tak hian enga tinge Pentecost thlung hian zawm lovang? Chuvang chuan zanina lo kal khawm te pawh hian, thalai lo kal khawm te pawh hian kan nun leh kan chelzia te hi kan fimkhur hi a va pawimawh em? Tih tak tak na nen thlarau par te hi kan tlan hi a pawimawh ang. Nui che thu chunga lam te hi kei ka rem ti mang lo a. Thlarau Thianghlim hnathawhna hi fiamthu thawh nana hman hi ka duh lo reh reng. A tha lo a ni. Tum khat chu hei kan General Secretary hi hmanni ah kan khawmpui a rawn kal a. Kan District Superintendent nin thuchah sawi a malsawmna ropui tak a lo thleng a. Kan Pastor te pahnih khat kha an bawk a an tlu ta a ni. Lamtualah hian an tlu an Hallelujah. District Board kan han nei a, Thlarau Baptisma chang thar kha tiin a inti vel a, a tha lo reng reng. Mihring hi zak thei lo fe maw kan tih pawhin rin aiin zahna kawng hi Thlarau kawngah chuan zah hi lo awl em em mai a. Chuvangin Thlarau Thianghlim hnathawh te hi eng nge ni fiamthu thawh nana hman hi a tha lo hian ka hre tlat mai ni. Chuvang chuan nimahsela Pathian Thlarau nangmahni a awm tak zet chuan tisa awmin ni lo a, Thlarau a awmin ni zawk e a ti avangin Pathian Thlarau hi keimahni a awm tak zet theihna tur atanah chuan keimahni hian a dawn thlen kan thiam te pawh hi a pawimawh a, zaninah ngei pawh hian Thlarau a awm turin kan nun hi inbuatsaih ang u khai. Chutah chuan Thlarau a awm kan lo ni ang a, tu pawh Lalpa Thlarau nei lo chu a mami a ni lo a tih avangin a mami nihna tak tak tur atanah chuan Thlarau Thianghlim hi kan neih a ngai tlat avangin Thlarau nei theuh tur atanah hian zaninah hian Kohhran hote ka han inchah ve duh a ni. Lalpan kan zatan malsawm rawh se. Pathian hnenah ka lo tawngtai nge. Lalpa kan Pathian nang min hmangaihtu, i thute a famkim loin kan hria a, famkim loin kan hril bawk thin. Nangin thlarauin min chhunzawm sak ang che. Kan bawhchhiat erawh min ngaidam turin min hmangaihtu Lalpa Isui hmingin chu chu ka rawn dil a che.